Mihringte nuna thil pawimawh deuh mai, har em em mai si chu thutlukna dik siam hi a ni a. Thutlukna kan siam dan hian mifing kan nih leh nih loh te, Pathiana innghat kan nih leh nih loh te hi tarlang chiang em em mai thin a. Vawiin chu thutlukna dik siam dan chungchang hi ngaihtuah ho ila thain ka hria a. Kan Bible chang innghahna atan chuan Jakoba lehkhathawn pakhana Jakoba lehkhathawn bung khat changa kha kan chhiar teh ang. In zingah tu pawhin finna a tlak cham chuan mi zawng zawng hnena hau lo leh ui ui lova pe thintu Pathian dil rawh se. Chuti chuan a hnenah chuan pek a ni ang. Finna a tlak cham chuan Pathian hnenah dil rawh se, pek a ni ang tih a ni. Awle, i hring nunah hian thutlukna dik lo i siam avanga harsatna i lo tawk ve tawh thin em? Thutlukna nihna takah chuan hring nuna harsatna tam ber hi chu thutlukna dik lo kan siam avanga lo thleng hi ni duh em em mai. Chutiang bawk chuanin ah hring nunah hianin hote anga lang si thutlukna dik kan siam avanga kan nun kawng ti ngil em em, kan nun kawng kan dam chhunga ti nuam ta hi a awm ve bawk thin a ni. Chuvang chuanin Thutlukna dik siam hi a pawimawh em em mai a ni. A chhan chu kan thutlukna siam hian vawiin kan thutlukna siam hian naktuka kan hlim leh hlim loh tur te, vawiina kan thutlukna siam hian kum sawm lo kal leh tura kan ah kan nun dan tur te a rawn hril daih mai a ni. Kan chhungkaw awm dan tur te, ka sum leh pai dinhmun tur te, ka thlarau lam dinhmun tur te, Ka tu leh fate dinhmun tur thleng hian vawinia ka thutlukna hianin nghawng a nei a ni. Chuvang chuan thutlukna dik siam a ngai ta a, mahse thutlukna dik siam a har em em si ni tawh. Mahse tuna Bible thu kan hmuh tak ang khan mi infinna a tlak cham chuan ui lo leh hau lo a pe thintu Pathian hnenah chuan dil rawh se. A ti. Finna nei, finna dik tak neitu chu Pathian a ni. Chuvang chuanin thutlukna dik tak siam kan duh pawhin thutlukna dik kan siam theihna tur atana mi pawimawh ber chu Pathian a ni. Chuvang chuan Pathianah hian kan innghah phawt a tul a ni. Awle, nitinah hianin, kan nitin nunah hianin aah sum leh pai lam kan hman dan tur te, tuna ka thlahlawh hian eng nge ka khawl dawn nge chumi chu ka lei dawn, lirthei ka lei dawn nge ka khawl ang maw? Vawiinah hian thingpui dawrah ka ei dawn nge dawn lo. Engkim mai kha a financial a sum leh pai zawng pawn thutlukna kan siap kan siam a ngai a. Tin, inlei chinna lamah hei he nu hi ka tan a tha ngem, he pa hi ka tan a tha ngem? Kan nupa hian kan inthen dawn em dawn lo vem? Tunah hian kan pa in aah ngaihzawng dang min neih sana kan inthen dawn nge dawn lo tih ang chi te maw? Khati ang chi kha inlei chinah pawh duhthlana siam tur a awm reng a. Tin, nitina kan va Hmuh te ah hian duhthlan a siam, vawiin hi ka nui dawn nge nui dawn lo, vawiin he pa lakah hian ka tha dawn nge dawn lo, ka ngaidam dawn nge dawn lo, tin ah hemi moral decision kan tih ang chi te pawh hi awm ta a, ah dikna lam ka hawi dawn nge ih tlema ka hausakna lam ka hawi dawn tih tur te, tin thlarau lamah pawh ka pen chhuak dawn em, pen chhuak dawn lo vem, missionary in ka chhuak ngem chhuak lo ang em, Pathian thu zir ah midangte Pathian thu hrilhin ka pen chhuak ngem chhuak lo ang em. Khang zawng zawng kha ni tin mai hianin thutlukna siam tur kan nei a. Joshua ngei pawh khan vawinia hian tu rawng nge in bawl dawn? Thlang mai rawh u a ti a ni. Vawinia hian tu rawng nge in bawl dawn thlang rawh u ti Joshua khan. Chuvang chuan thutlukna kan siam hi chu ngai ni tawh. Ah i steering motor hianin motor ah hian pawimawh deuh pahnih awm. Motor a fel fai ngei ngei ngai chu ih eng nge ni a darthlalang tih chhuk tih chhohna te a hnung phurhna te lam a ni lo pawimawh deuh chu motor ah chuan a brake a that a ngei ngei ngai a a steering a dik ngei ngei ngai bawk a ni motor brake emaw motor steering tha lo chuan accident rapthlak tak kha a thlen thei a vawikhat steering herh kawi zeuh hian chhungkaw hma lam hun a ti chhe vek thei a ni chuvang chuanin motor steering vawikhat herh kawi zeuhin a. Chhungkaw hma lam hun a ti danglam thei anih chuan thutlukna kan siam hian a ti a ti danglam thei dawn a ni tih hria. Thutlukna fing tak kan siam theihna tur atana kan inzir hi a pawimawh em em mai a ni. Awle, thutlukna fing lo leh thutlukna dik lo siam thin mite hian a tlangpui tuin thutlukna hi an rilru no lai, an lungngaih lai te, an lawm lai te, an thinrim lai ten an siam mai thin a ni. Chuvang chuan Kan emotion ina min tih buai la hei thinrim em em lai te, lungngaih em em lai te thutlukna siam loh tur. Chutiang bawk chuan lawm lutuk lai hian thutlukna siam ngawt loh tur lawm lai chuan thil phal te awl em em mai a ni. Mahse hnuah kha kha kan phal leh tak tak loh kha a ni thei a ni. Tin, thutlukna siam dawn reng reng hian hmanhmawh miah loh tur a ni. Thutlukna siam dawn reng chuan hmanhmawh miah loh tur. Tin, hlauhna avang hian thutlukna siam miah loh tur. Hlauhna avanga thutlukna siam hi chu a tlo lo thin a ni. Tin, mi tute emaw ina min influence avanga mi tute emaw ina ti rawh ti suh an tih avanga thutlukna siam ringawt pawh hi a dik lo a ni. Chu chu Bible bawk khan a lo ziak leh a, ah thufing te ah khanin bungsawm pali ah khan changsawm panga ah khanin ti hian a lo ti a, mi mawl chuan thu tin a ring a, mi remhria erawh chuan a kalna a en thin. Mi mawl chuan mi sawi apiang kha a awih tawp mai a ni, mi sawi apiang kha a ring ringawt mai zel a, mahse kha khan boralna a thlen thin a ni a ti. Aw, chuvang chuan mifing erawh chuan a kalna kawng a en thin a ti. Chuvang chuan mi ina ah an tih avanga lei ve ringawt loh tur a ni. Keipawh ah ka chet sualna pakhat kan sawi chi van lai khan Chi van lai khanin ih ka awih lo lutuk a, tui finriat a tui a al chhung chuan chi hi vang lo ang ka ti a, ka awih loh khawp mai. Mahse min an lei sup sup a, office a ka awm lai khan ka nui min rawn phone hei chi vang dawn an ti nia chi lo va lei rawh a ti, a vang lo vang chi vang ngawt thei lo ka ti a, hei a company in tla chhian ti lawm a rawn ti a, thawhpui te zawng zawng kha an. Lei ah chutah ahh ih eng nge ni dawrah ka zuk kal a an lei sup sup mai bawk si a awih lo chung chung khan kg hnih vel nge mawni ka lei ta kha mahse kan thenawm te khan an lo lei ve lo kg khat kha chu thenawm te khan an sem leh ta zawk a mahse chu kei pawh awih lo chung chung khan mi tute emaw influence avang khan ka va lei ve leh ta tho chu ka awih lo lutuk ka lei lai pawn a theih loh he ka thinlung chhungril ah. tak hi chuan ka rilru tak hi chuan a theih loh tih kha ka pawm thlap khatiang thil kha a thleng thei lo tih kha ka ring thlap ka pawm thlap a ni mahse mi tute emaw influence avang khan ka va ti ve leh ta tho a ni khatiang kha kan nunah hian a thleng fo thin a ni awle Bible kan en chuanin Adama leh Evi thutlukna dik lo vawi khat siam avang khan he mihringte history human history hi a danglam vek mai a ni chutiang bawk chuan Abrahama thu awihna rah kha A thlah te zel tan malsawmna a rawn ni a. Tin, Lal Davida thutlukna dik lo siam khan a nun ah a chhe zawnga a nghawng nasat zia kha kan hria anga chuvang chuan Psalm 119 khan eh ani pawh khan eh tihian Pathian thu pawimawh zia kha a lo ziak a ni Psalm 119. I thu hi ka ke atan khawn var ni a ka kawng atan eng a ni. Chu thutlukna siamna tur atana pawimawh chu Pathian thu hi ni ta a ni. Ngati nge pawimawh em em Pathian hian mihring tena thutlukna vawi khat kan siam hi a zah lutuk. Adama leh Evi te thutlukna kha Pathian khan thutling a pawm, Abrahama vawi khat thutlukna kha thutlingah a pawm a ni. Chuvang chuan Pathian hian hma lam huna kan va thlen chin tura hi tian tah hian ani hi awm rawh se, tlai hian hemi chen hi thleng rawh se, ani hi BA pass rawh se, ani hausa rawh se, rethei rawh se tih hi tumah hi ruat lawk a nei lo. Mahse. Pathian chuan mi zawng zawng hi a tha thei ang ber thleng turin min ruat lawk vek. Mahse, kan thlen tur leh tur loh chin hriltu chu thutlukna kan duhthlanna kha a ni ta thin a ni. Hei, mi tam tak hianin thutlukna an siam dawn hian a awl awl lam hi pan an ching khawp mai a. Thufingte ah khanin mite ngaih a, kawng dik ni awm tak amaherawh chu a tawpna thihna ni si a awm a ti thin. Hei thutlukna kan siam dawn a, kan hriat a tha khawp mai. Kawng awlsam ringawt zawh hi thutlukna siam dawn hian a dik lo a ni. Vawikhat chu Thenzawl ah khuaah sawnin Vaichang kawt pakhat hi a awm a, tun hma chuan Vaichang kawt an tam thin kha. Thenzawl chhak lawk Zote khuaah khanin chhang han zawr a tum a an ti. Tichuan kawngpuiah chuan kal zar zar se a bo dawn lo ta. Shortcut kha a hmu ve a, kal ve ta. Kha shortcut kha buaithlak ve reng reng a, hei ah Thenzawl chu a khua kha hniam ta, a chhak lawkah Zote chu khawsang zawk kha a awm ta. Tichuan a ni ngaihdanah kha chuan Zote chu chho lama kal ngar ngar tur kha a ni ta a ni. Mahse ah kha shortcut kha ti hian kan lut a, tia kan han kal peng leh kha ih kawng kan va chhuah chiah khan Thenzawl lam zawk kha. a chho zawng chhak zawng khan a lang tlat mai a Zote khaw chhak zawkah tian a chhuk zawng ang khan a thlang zawng ang khan a lang tlat mai a ni tah chuan an ngaihtuah vang vang ta a Zote chu chhak lamah a awm lo mahse tah chuan Thenzawl lamah bawk chuan a let leh ta a Thenzawl kha zuk hmuh leh uar a Zote khua chu a va lian chak ve a ti en tia khatiang deuh kha. Mite ngaia kawng dik ni awm tak amah se a tawp boralna hi a awm ve tlat mai a ni. Chuvang chuan thutlukna kan siam reng reng hian hmanhmawh taka a awlsam zawk tur anga siam ringawt hi a him loh chang a awm a ni. Awle, ih eng nge ni he khawvelah hianin mithiamte hianin he an sawi fo thin chu a bikin economist pakhat Daniel Daniel Kahneman-a Nobel Prize te pawh lo dawng tawh khanin ih lehkhabu a ziak ah khan Thinking Fast and Slow tih lehkhabu ah khanin ih thil tha deuh deuh mai a ziak a tah chuanin ih ngaihtuahna thinking kan tih hian chi hnih awm a ti chu chu ih fast thinking rang taka ngaihtuahna leh slow thinking zawi awi zawka ngaihtuahna kha awm a ti tah chuanin ngaihtuahna fast thinking kan tih kha chuan. Emotion a innghat a, lungngaihna te, thinrimna te, lawmna te ah khan thutlukna kha a innghat ta a. Tin, kha kha vawi leh khatah a rawn kal chhuak thin, automatic thin a. Tin, kha kha a tlangpui thuin thutlukna lian tham tak, thutlukna na tak kha siam awl a ni an ti. Mahse, slow thinking an tih ve thungah erawh chuan an thutlukna siam kha Logic a innghat, thu dik ah a innghat ta a, tin chu bakah kha khan thil thui taka ngaihtuah thin a ni inti a ni. Tin, a thutlukna siam kha a tlangpui thuin a moderate maw, thutlukna na tak ang kha a siam ngai lem lo ni an ti a ni. Chu chu ih nachina ka sawi tak ih economist Daniel Kahneman-a a sawi up lehkhabu a a hmuh chu a thil ziah chu Ih, thutlukna quality tak fing tak kan siam hian delh rittu kan neih stress kan neihna te hi a ti tlem a ni tih a ni. Tin, ih midang tena pressure min pekna hmun maw, midang tena min press na hmunah hianin ih eng nge ni emotion kan lungaihna te kan lawmna te kan thinrimna te hianin thudik logic zawka kha ih min kal kan tir daih thin a ni tih a ni. Tin, thutlukna dik tak chu en let hian a lang thin a ni ti bawk a ni. Chuvang chuanin mi ten thutlukna dik loh an siamna tlangpui chu nachin ka sawi lah bawk emotion nena thutlukna kan siam khan a ni a. Tin, hei thutlukna dik lo siam awl deuh mai chu podcast ah pawh ka sawi tawh a, FOMO, FOMO kan tih pawh fear of missing out tel ve loh hlauhna ang chi kan rilru a kan neih Min tel ve lo mai ngah tih ang chi kan neih khan thutlukna dik lo siam awl a, tin over confidence hian thutlukna dik lo siam awl bawk a ni. Mihring te hian kan hriat reng tur chu tumah hi fing fal leh fel lutuk hi tumah kan awm lo. Chuvang chuan confidence hi neih tur a nih rualin over confidence a awm a ni. Kan hriat loh pui hria anga lan tum tlat te. Thurawn kan mamawh lai thurawn lak duh miah loh mai ang chi tiang khan mi over confidence kan nih chu ni ta an tih ang hi ni ta a ni. Chung ang mite chuan thutlukna an siam sual rem rum thin a, tin thutlukna siamna kan tihsual fo thin chu kha thutlukna siamina a ken tel thil lo thleng tur a consequence kan tih a kha maw kan ngaihthah khan kan tisual fo thin a ni. Chuvang chuanin ah thufingte bung 20 chang 18 ah khan Ti hian a lo ziak a, thufingte bung 20 chang 18 ah khanin Mi rawnin i thil tum chu buk la, fel taka relin hmelma bei rawh. Mi kam tam tei vel ruai chuan thuruk te a ti lang thin, chuvain a ka zau taka ang chu pawl suh a ti. Mi rawn la, mahse i thil tum te chu buk rawh a ti. Midangte kha va va rawn tur a ni, mi thu rawn kha lak tur a ni, mahse lak leh lutuk te pawh kha a awm ve thei tho a ni tih hriat a tha khawp mai. Chuvang chuanin heng kan lawmna te, kan lungngaihna te ih eng nge ni kan thinrimna ang hi kan hneh a ngai thin a ni thutlukna dik siam tur chuan. A pawimawh ber zawk erawh chu nachina Bible a ka chhiar tho, finna zawng zawng neitu Pathian hnena kan inhlan a pawimawh, i kawng te chu amah chu a kawl tir la, tichuan i thil tum te chu a tihhlawhtlin chak dawn che nia tih Bible ah kan hmuh kha. Chuvang chuan thutlukna i siam dawnin pawimawh ber chu tawngtai thin tur a ni. Helai tak hian Kohhran te pawh hi kan tihsual fo thin chu thutlukna lian tham kan siam dawn hian tawngtaina chang kan hre thin lova, Pathian kan rawn hian kan tawngtai hian Pathian min chhanna Lang tlang reng tur chu he thutlukna ka siam hian Pathian a chawi mawi angem? Pathian hming a mawi angem? A nih leh hei hi Bible thu nen a inmil em tih te hriat fo a tha khawp mai. Awle vawi khat chu kan thian pakhat ah chanchin ka sawi lawk ang a, thil tha em em mai kha ih mi in an offer a ni. Mahse thianpa Bible chuanin hausak thut tum te hi a tha lo a ti nia ka ti a. Ah, Bible te chu an sawi ve mai mai lo, heng te chu engmah risk a awm hlei nem a ti a ti lui ta. Mahse bumna lian tak a bum a ni a, sum tam tak a chan ta rei tak a sum duhna pawn a tlak chhiat phah a ni. Chuvang chuan Bible ina ih eng nge ni A rilrem loh, Bible nena inmil lo tur zawnga thutlukna siam reng reng a him lo satliah mai ni loin a hlauhawm em em a ni tih hriat tur. Pathian ka rawn ti si a, mahni duhzawng tih tho hi a awm. Pathian kan rawn tak zetah chuan Bible nena inmil em tih kan ngaihtuah ang a, tin chu bakah hei hian Pathian a chawimawi em tih hi kan zawh ngei ngei tan a tha a ni. Awle, hei thutlukna siam dawn reng renga pawimawh em em mai chu. Zawhna pawimawh deuh deuh mai kan zawh a, information awm thei hrang hrang te kan khawn khawm a, thil dik tak kha kan hmuh a ngai a ni. Awle, hei a bikin Mizoramah hian social media thil a rawn lar a, mi pakhatin rawn sawi kan thle dual a, pakhatin rawn sawi leh kan thle leh dual a, kan rilru hi a nghet lo em em mai a ni. Khatiangah tak khan pawimawh ber chu side A a awm chuan side B a awm ngei ngei tih hriat tur. Chu chu mifing chuan side A atang ringawtin thutlukna a siam lo, side B a ngaithla a, chu ta tang chuan side C rawn chhuak thin a ni. Kil tin atang khan a ngaihtuah a, het lam sawi hi a ngaithla, he lam sawi pawh a ngaithla a, he lam sawi a ngaithla bawk, chu ta tang chuan amah khan kha kha a lo analyse ta a, maw tichuan thutlukna tha tak kha a siam thei ta thin a ni. Awle, kan ah thutlukna dik kan siam dawn chuan khang kan thil sawi tak hrang hrang te kha uluk taka kan ngaihtuah ngai a. Thil pawimawh em em mai theihnghilh lo ila ka duh chu thutlukna dik lo hian dam chhung a nghawng, thutlukna tha pawn dam chhung a nghawng. Chuvang chuan haw u, Pathian rawn chung zel hian thutlukna te i siam ang teh ang u. Thutlukna te lutuk Pathian inrawlh na tur atana te a awm lo. Pathian inrawlhna tur atana lian lutuk pawh awm chuang lo. Kan nupui pasal tur chungchang a ni emaw, kan sumdawnna a ni emaw, engkimah u Pathian hi i rawn thin teh ang u tichuan kan kalsual tur tam tak min veng dawn a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.